Zan imut dawnin I phone ilu bula ida thin em. Zan mut na phone dah hnaih poisia karon soidon ani. Chibai ule invain ka lo ma cheu. Zan imut dawnin I phone ilu bula ida thin em. I lukham hnuaiah emaw imut na sir loka emaw phone dah chunga mutthilh nghal mai hi ching ve em. He video hi atop thleng I engemaw yang kan phone hian kan hriselna engtin nge ati chiat thin ti le engtin nge kan inven ang ti kan zir don ani amma sabera chuan mutthilh hlauhna a thlen thin hi ani phone screen atanga blue light lo chhuak hi hri em he eng hi nizung sunlight nen an mizia a inang hle a mut ma I khoi hian imit atangin I chhuak nena a khwa avar to e harro chuti chuan kan mutthilh tir tu hormone poimo tak melatonin lo chhuak tur a thununa chu mutthilh hlauhna le mukham hlauhna bulpui ani apani na chu chhuakin radio waves a hip nem lutuk thin hi ani phone hian signal alak rengnan radio frequency a manga I chhuak le phone a hnaih po le I chhuak khan he radiation hi a hip nem ani mai mitam takin cancer a thlen thei an ti thina WHO chuan finfian na rin tlak ala om lawa ti chungin zan khwa darkar sari chuang phone hnaih lutuka mut hian chhuak cell te ati hit thei ani arei hnuah chuan lu na ngut hriat na chak hlauhna ril ru pek hlei thei hlauhna te a thlen thei ani a pathum na chu I hriat mia lo hian I chhuak a har reng thin message lo thleng tur emaw notification lo ri tur emaw kha I hriat thamin a ngai ven renga chuwang chuan zing I thaw po in I taksa a jang khai lova I lu aritin I chau em thin ani le engtin nge hrisel takin kan omang phone hi khum chunga da lovin hla deuh do kan chunga emaw da thin ro mutla in call poimo big lo chu notification hriat lo nan DND mode mak ro mutma darkar khat atang chuan phone laka in thiar fi lim ro le I mut atuin I ha dam zokang I hriselna chu I kuta oma voin atang hian lu bula phone dah chunga mut hi I sim tlang ang umhiang he video hi imangai le I du sak em te hne na share ve turin ka du che ani